Hey yo, check it on. A B C D E F G H I J K L M N O P X Y Z. Yo. Mana chung kan thian te nen chung ni tlai atem mi se thum te kan lo ru thin na ma se tu na chuanin kampian thar to mana chuanin I mi arte kam per ru thin na ma se tu na chuanin kampian thar to ma chuanin thil sual chi sang sang te kan ti thina kan sual thela tu ka ma se tu na chuanin kampian thar to yo I sual chu du tu kan la sual thela nga ma se I anu den sual to su in la tero pui si tiat chu wangin tu na chuanin I kan sual to lo wa ani kampian thar to yo I mi te po hi an sual chunin I pathian pol an ni lo ma se ke ma ni chu kampian thar to wang chunin I pathian pol kan ni a tik thar lo jong chu second na pol ani ya ke ma ni chu pathian pol kan ni ya chu wagi ke ma ni chu kampian thar to yo everybody check it on I thil sual te kan lo ti chuan I pathian pol kan ni lo manga chu shem na te kan tlanga anu te po mi shil vek I ma ni po thil sual te in ti chuan in shem na te in ta ton ni chu wangin I hun tra in nei lai hiam piang thar ula in pian thar lo chunin nakina pathian in I sual jong jong chu shem na tlak ti dona ni chu wangin nang ma ni po lo piang thar vera u ke ma ni po kampian thar to chu wangin I piang thar jong jong chu bar man ka dona piang thar lo jong jong chu shem na an tlak don wangin nang ma ni po lo piang thar ula ke ma ni po kampian thar to